Psalm 24 ah chuan hetiang hian a inziak a, Leilung leh chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni a, khawvel leh chhunga chengte nen hian tuifinriat chungah te amah in a din a ni si a, luipui chungah te pawh a ti nghet bawk a tih kan hmu a. Tin Psalm 90 ah vante khian Pathian ropuizia chu a hriat tir a, boruak zau tak khian a kut chhuak chu a lantir thin a. Chhun hian chhun hnenah thu sawi chhawng zel a, zan hian zan hnenah hriatna a lan chhawn tir zel a. Thu sawi reng reng leh tawng reng reng a awm lo va, an aw chu beng a hriat theih a ni lo tih kan hmu. Thil siam ropuina hmang hian Pathianin mihringte hnenah a hmangaihna a lantir thin a. Heng zawng zawng vana van arsi leh a thla te, ni te, mihring te tan an eng thin ang hian tuifinriat a nungcha hrang hrang te tan Pathianin a hmangaihna a tarlang thin ang hian heng thil siam ropui tak tak te hmang hian Pathianin a hmangaihna mihring te chunga lantir thin a ni. Tin, damlai kawr thim zawh chang te kan nei ni hring nunah hian heng a hmangaihna zawng zawng hi heng damlai kawr thim kan zawh lai te pawh hian a lo lang thin a ni. Chung zawng zawng chu Pathianin a min hmangaih zia a lo lanna a ni thin a, chung kan lo tawh chang te pawhin Pathian hmangaihna hi kan thlir kir thin tur a ni. Tunah hian kan hre reng ange tih kan zaiin kan lo sa ho anga, he kan hlasak lai hian rilru tawngtaina nen Pathian ropuina leh thil siam hmanga hmangaihna lantir thin zia te kan ngaihtuah dawn nia. Kan hre reng ange, kan hre reng ange, i kut chhuak te chu kan hre reng ange. Fakna hla i ven lanin i rinawm ropui vangin. Kan hre reng ange, kan hre reng ange, i kut chhuak te chu kan hre reng ange. Fakna hla i hnen hlanin i rinawm ropui vangin. Aw nang min siamtu, kan nun chelhtu chu, min tlang chhuaktu kan hlimna i ni. Chatuan thleng pawh a kan hre reng ang nge Fakna hla i hmel hlanin i rinawm ropui vangin. Kan hre reng ang a min chhandam na ni Ka hming lama min ko chhuah ni nen Min hmangaihin min kalsan lawng tiin chutin ti danglam ka ni. Kan hre reng ang nge, kan hre reng ang nge, i kut chhuak te chu kan hre reng ang nge. Fakna hla i hmel hlanin i rinawm ropui vangin. Kan hre reng ang nge, kan hre reng ang nge, i kut chhuak te chu kan hre reng ang nge. Fakna hla i hmel hlanin i rinawm ropui vangin. Kan hre reng ang nge, kan hre reng ang nge, i kut chhuak te chu kan hre reng ang nge. Fakna hla i hmel hlanin i rinawm ropui vangin. I rinawm ropui vangin. Ellen G. White chuanin hun kal tawhah hian Pathianin min kaihhruai tawh dan te, min awmpui tawh dan te kan theihnghilh ang tih bakah hlauhawm hi kan hmalam hunah hian a awm lo tih a ni. Kan hre reng ang tih hi a va nuam em ti rawh u. Zainah hian he. Ngaithlatu ka ringtupui duh tak te, vawiin Sabbath ni hun duam tak mai kan hmang leh theih hi a lawmawm hle mai a, in zavaiin Sabbath chibai ka bu ka che u. Vawiina kan zirlai zir tur zirlai sawm pakhatna tun fourth quarter a kan zirlai zir tur hi Kristian te leh hnathawh ti nia a zirlai thupui atang hianin a mitei ma tak mai sawi chi niin a lang viau mai a, mar chu vawiinah ka kutah an tlak tak si ah chuanin thiam ang tawk tawkin hetlai Sabbath School zirlai hi han kaihhruai ka tum dawn a. Vawiina kan zirlai zir atang hianin ngaithlatu leh entu zawng zawng ten hlawkna kan chan theuh a, kan nitin hnathawhna leh kan ringtu nunte kan kaihkawp theih ngei ka beisei tlat a ni. A hmasain tawngtaina i hlan ang. Min hmangaihtu kan Pa duh tak van a mi, lei leh van siama enkawltu kan Pathian duh tak. Khawngaih takin nangin Uvaina kan zirlai zir turte mal min sawm sak la. He kan zirlai zir atang hian Lalpa nang chu siamtu i ni a, he khawvelah hian Lalpa i hna thawk zo tur leh i duanga he khawvela kan nunte hmang turin nangin min duangin min siam a ni tih khawngaih takin nangin Min rawn hriat nawn tir leh la. He kan zirlai zir atang hian Lalpa nang kan hmangaihna che leh i rawng kan bawlna kawngah hmasawhna kawng khat tala kan neih theih turin min awmpui ang che. Isua hming kan dil e. Amen. Aw le kan sawi tak ang kha Kristian te leh hnathawh ti ni tawp mai a. Chuvang chuanin vawiinah hianin kan zirlai zir tur hi kan nitin nuna tana pawimawh em em a ni tih Kan hriat nawn leh a tha nia hmasa hi chang vawn kan chhiar ange. Chuti chuan ka unau duh tak te u, nghet takin tih chet rual lovin Lalpa hna thahnem ngai taka thawkin awm zel rawh u. In thawhrimna chu Lalpa ah chuan a thlawn dawn lo tih in hre si a. Korinth thawnkhat bung 15 chang 58. Lalpa hna thahnem ngai taka thawkin awm zel rawh u. In thawhrimna chu Lalpa ah chuan a thlawn dawn lo tih in hre si a. Lalpa hna thahnem ngai taka Thawkin kan awm zel angai ni vawiinah hian Isua Krista ringtute chu. Mahse chu kan hnathawhna Lalpa rawng kan bawlna chu a thlawn dawn lo va. Mahse chu thlawn lo tur Lalpa rawng kan bawl Lalpa hna kan thawh chu enge ni tih hi vawiinah hian kan zir chhuah ngei ka beisei a ni. Hnathawh chu kan hre vekin ka ring a, kut hnathawh te a then chu office hnathawk te, sawrkhar hnathawk te, mahni mimal hna ah sumdawnna lam hnathawk te kan awm a ni. Vawiin hna chi hrang hrang thawk kan awm. Chungah chuanin eng hi nge Lalpa hna chu ni tih kha kan en dawn a ni. Hna kan thawi Pathianina a duh leh min siam chhan a ni. A hmasain kan Bible cha kan zirlaina a sawi tel loh pakhat hian tarlan lawk ka duh a, hetlai hian hnathawk tura siam kan nih zia hi han chhiar lawk ka duh a. Hetlai hianin keini Sabbath sertuten kan sawi nasat em em mai thusawm pekah khan kan hmu a. Exodus bung 20 chang riatah, Chawlhni hi thianghlim taka serh tur a ni tih hre reng rawh. Ni ruk chhungin i thawk tur a ni a, i hna zawng zawng chu i thawk tur a ni. A ni sarih ni erawh chu Lalpai Pathian tan chawlhni a ni e. Chumi ni chuan hna reng reng i thawk tur a ni lova, nang pawhin, i fapa pawhin, i fanu pawhin, i bawipa pawhin, i bawinu pawhin, i ran pawhin, i ina hnam dang pawhin tih kan hmu a ni. Hna thawk tur a siam kan ni vawiah hian ringtute hi kha kan Bible chang lak thusawm pek pawimawh em em mai. Pathian kut zung tanga ziak ngei chuan min hrilh chu ni ruk chungin hna i thawk tur a ni, i hna zawng zawng i thawk tur a ni a ti a ni. Hna thawk tura siam kan ni. Ni ruk chhung chawlhkar khata ni sarih awmah hian ni ruk chhung hna thawk tura siam kan ni. Chuvang chuan vawiinah hian ka ringtupui duh tak te, hna thawk lo a i awm mai mai a, ka awm mai mai a, Sabbath ni ah nalh taka ka inkhawm leh ringawt nih chuanin kan ringtu nun kawng hi kan in enchian ngai khawp mai, ringtu dik tak kan ni ngai lovang. Ni ruk chhunga hna thawk miah lo, awm mai mai leh awm awl satliah a, Sabbath-ah nalh deuh kan inkhawm a, ringtu tha ber anga kan kal leh nih chuan kan ti fuh lo ang. Chuvang chuan ni ruk chungin rim takin hna kan thawk a, kan hna zawng zawng kan thawk a, chumi ni ruk chhung chuan kan hna thawk chung chuan Sabbath atan kan inbuatsaih tur a ni. Chu chu Lalpan min siam dan a ni. Genesis bung hnih changa chang 15 khan kan hmu a, Evi leh Adama Eden huan sual a luh hma pawh khan Pathian engti turin nge dah kan tih chuan huan kha venga enkawl turin a dah a ni. Hnathawk turin a dah nih chu huan enkawl a, kha huan kha enkawl a, kha huan chhunga hna thawk turin Evi leh Adama kha Lalpan a dah a ni. Sual lo luh hma leh sual lo loh hnuah hian Pathianin mihringte a siam chhan chu hnathawk turin a ni. He mi inkar sual leh sual lo luh hma leh sual lo luh hnu inkarah pawhin Evi leh Adam te hna an thawk char char. Chumi ah chuan Pathian mihring te min siam hna thawk turin min siam tih hi a chiang em em mai. Genesis bung phum chang 15 te pawh kan hmu chho a. Khatia Pathian hian sual luh hma leh sual luh hnuin mihring te hna thawk turin min siam a ni. Hmanraw chu kan hna thawh erawh chu a dang deuh. Hetah hianin sualina Khawvel a luhkhung hnuah pawh danglam lo. Eden hnuai atanga kan la chhunzawm zel a awm a pathum chungte chu enge kan tih chuan Genesis bung hnih chang 15 kan hmuh hnathawk tura tih kan ni a, a dang pahnih chu Genesis bung hnih chang hnih atanga chang thumah Sabbath serh kan hmu leh a, tin a pathumna Genesis bung hnih chang 21 atanga 24 ah khanin nupui pasal inneihna a awm a ni. Chuvang chuan khang thil thil pathum, hnathawh te, Sabbath serh te leh nupui pasal inneih te hi sual awm hma leh sual awm hnuah pawh Lalpan kan tih tur leh kan chanvo a ruat tlat a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Kristian ringtu duh tak te hna kan thawk a pawimawh a ni. Juda te zingah phei kha chuanin hei kan zirlaibu hian a lo sawi a. Naupang zawng zawng te hi eng hna emaw ber thawk thiam ngei tura zirtir an ni thin. Dik tak chuan pachang ni si, eizawnna tlak hnathawh thiam nei tura a fapa zirtir lotu chuan misual a siam chhuk a ni. Lo ti tawp mai kan zirlai chuan. Chuvang chuan nang, nu leh pa, i fanu, i fapa te kha hnathawh thiam nei miah lo i siam a nih chuanin misual pakhat i siam belh tihna a ni. Chuvang chuan vawiinah hian hnathawh thiam kan nei ngai tha lai ten nachina kan sawi tak thil pathum te, hnathawh te, inneihna te, Sabbath te kha Pathian kaihhruaina hnuaiah he khawvel sual a tlu tawh ah hian kan la chhunzawm zel a nih chuan malsawmna hnar an ni. Marawh chu Pathian kaihhruaina hnuai ni lovah khang thil pathum te sual luh hmaah Mihring tena an vawn tlat tur kha sual lo luh hnuah chuan Pathian kaihhruaina hnuai lova kan chhunzawm a nih chuan rah tha lo chhuah thei tho a ni. Inneihna pawh, Sabbath serhna pawh, hnathawh te pawh. Rah tha lo chhuah thei vek a ni. Marawh chu Pathian kaihhruaina hnuaiah Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina nena kan thawh phawt chuan heng thil pathumte hian rah tha taka chhuah thei a. A bik takin tunkar zirlai kan chhui zui tur he hnathawhna mihringte hnathawk tura siam kan nihna hian rah tha tak a chhuah thei a ni. Hna hrang hrang hna chi hrang hrang thawk kan ni a. Vawiina mihringte chu he khawvela mihringte a a awm awl ber pawn eng emaw tih tur chu kan nei zel a ni tiraw? Chu chu he khawvela mihring tung chho a kal te hi hna kan neih loh chuan a hreawm zawk a ni. Hei hi nangni pawhin nih ve tho ka ring, tam takin nih ka ring. 2015 khan MA ka zo a, MA kan zo, Evangelist turin kan interview a, kan tling lo ta phawt mai a, chutah chuanin hnathawh tur kha a vang khawp mai a, inah nikhat chu ka awm a, dawr nghah ka pain min a nghak bawk si, inah tih tur nei lo khan ka awm a ni, nikhat chu thutthleng seiin ka mu zan mai a, ka inngaihtuah vang vang a, tlangval MA pass zo hlim hnathawh tur hrelo han awm mai kha chu hreawm ka ti em em, khami ni ka tun thleng hian ka rilru hian a lo awm thin a ni, Tripura ka chhuk hnu pawn ka sawi thin a, ka testimony tam takah ka sawi lang tel a ni. Hnathawh tur nei miah lo tlangval pumpa hna nei lo han awm kha hreawm ka khami hun lai hna ka nei hma leh lehkha ka zir zo tawh si ka zir theih chin Ka phak ve tawk ang, ka zir zo tawh si, hna ka la neih hma si, inkar kha hreawm ka tih ber lai a ni. Thil dang hreawm tam tak chu awm mah se, kha kha hreawm ka tih ber te zinga mi pakhat a ni. Nangni pawhin nih ve chiah ka ring. Mihring pangngai, hrisel pangngai ni si, hnathawh tur nei loin awm chuan hreawm in tih ve ngei ka ring a ni. Chuvang chuan vawiinah hian mihring pangngai tung chho a kal kan nih chuan hna engemaw chhe te tal kan thaw a, Ah, kan nun tihlimtu tan hna hi kan thawh ngai ni, hna chi hrang hrang kan thawk ngei a rinawm a ni. Vawiina ringtute chuan hengah hi eng nge kan tih ve kha kan hna kha eng angin nge kan thawh tih kha kan inzawh chian a pawimawh viauin ka hria. Kristian te hi Pathian ruahman anga kan hna te thawh dan kan thiam a tul hle mai a. Hnathawh hi eizawnna atan hrim hrim a ni hran lova, mihring hi tuin emaw a chhawr hlawhfa mai lah a ni hek lo. Thil nih dan dik tak kan hrethiam a nih chuanin kan hnathawh hi rawng kan bawlna kawng pakhat a ni. Hei hi vawiina kan zirlai zir chhuah thei chuan eng hna pawh hna chi hrang hrang thawk theuh kan ni ang. Mahse chu kha kan hnathawh kha mi hnuai inhlawhfa thawk ang leka kan thawh lova, nuam tak leh keimahni min ti hlimtu tana kan thawk a, Pathian rawngbawlna anga kan ngai thei a nih chuan he hna kan thawh hianin rah tha tak a chhuah thei a ni. A bikin zirtirtu hna pakhat hi han sawi ta ila, zirtirtu hna hi khawvela mawhphurhna sang ber pakhat a niin ka hria. Mi tam tak thiamna leh finna chhawpchhuah saktu zirtirtu hna a ni. Kha zirtirtu hna kha nang leh kei hian lo thawk ve ta ila, hetah kan principal te emaw min chhartute hnuaiah inhlawhfa ang leka kan va thawk a nih chuanin, Kha khanin rah tha a chhuah mawh viau ang. Keimahnia pawh hlimna min pe lo ang. Mar chu vawiinah hian heng kan hla chi hrang hrang kan thawh te hi hetlai kan sawi tak ang a, Pathian kaihhruaina hnuaiah keimahni ta ang taka kan thawh a theih tawp chhuah a kan thawh phawt chuan hei hian rah tha tak a chhuah theiin ka ring tlat a ni. Tlai hi kan chhiar rawk ang a, puitling chin tawh hi chuanin kan nun tam zawk hi hnathawh nan kan hmang dawn a. Chutiang chuan i vain kan hnathawh leh Krista hnena kan inpekna hi engtin emaw taka kan inzawm tir a nih loh chuan Pathian dah pawimawh hmasak ber la tel lovin kan nun hi a hleihluak takin kan hmang mai ang. A tha khawp mai tawh kha kha. Eng hna pawh thawk ila, zirtirtu a ni maw, sumdawnna a ni maw, sorkar hnathawk a ni maw, eng hna pawh thawk ila, kha kan hna kha kan ringtu nun he thlarau nun nena kan pawh zawm a, Pathian kaihhruin hnuaiah kan thawk lo a nih chuanin mihring hi kan thawk rim thlawn mai a. Hreawm ti tak leh thawk rim takin Hah takin kan thawk ang a, marawh chu chu chuan rah tha chhuah loin keimahnia beidawnna min thlen mai dawn a ni. Chu chu hre rengin Solomona thufing pawn min hrilh kha, thuriltute bung hniah khan heng kan thawh rinna te, kan rilru kan senna te hi Pathian tel lo chuan kan thawk rim thawn mai a ni. Chuvang chuan vawiinah hian eng hna pawh lo thawk ila. Rawngbawlna nen, Pathian tana rawng kan bawlna nen kan kaihzawm a, kan thlunzawm theih chuan vawiinah hian ringtute kan hna engkimah hlim tak leh lawm takin kan thawk ang a, rah tha tak chhuahin hna kan thawk thei dawn a ni. Vawiinah khan enge i tih? I hring nunah, i nitin nunah enge i tih? I nun nen khan enge i ti a, chumi i tihna hmang chuan engtin nge Lalpa i chawimawi leh zual thei ang? I ni tin hna hmang khan engtin nge Lalpa i chawimawi thei ang? Chu chu tunkar kan zirlai kan zawhna inzawh hmasak ber tur a ni. Nang leh kei, Isua Krista hnungzuitu intih hian kan nitin hnathawh hmang hian Pathian kan chawimawi thei angem? Kha kha kan inzawt dawn nia. A pahnihna kan zirlai pahnihna thawh tan ni ah chuanin hnathawh leh thanlenna tih kan hmu a. Mihring ten hna kan thawh hianin kan thawh chhan tam tak chu kan dawhkanah ei tur a awm a, kan chhung leh khat te, kan tu leh fa ten ei tur an nei a. Tlachhama an awm loh nan te, kan harsat mang an huna hman tur kan neih nan te kan inthawk khawl a, chutiang chuan ruahmanna neiin hna kan thawk thin a ni. Chutlai chuan mihring rilru a awm reng thin chu hetah hian a lo sawi a, mihring rilru lam zirmi psychology-a tawngkam pakhat an lo hman thin chu self-efficacy tih a ni a, chu mi awmzia chu mitin hian kan nunah thil eng emaw awmze nei sawtpui thei thil thlen turin Theihna kan nei a ni tih inhriatna a ni a. Chumi ah chuan ka ti thei, ka ti thei a ni, ka tih theih ka ring a ni tiin rilru kan nei thin a ni. Chumi chu sawi maiah, tawngkam maiah a tham ral chuan hlawhtlinna kan hmu ngai lo a ni. He self efficacy kan tih mahni ah Ka ti thei a ni, he thilah hianin hmasawnna ka thlen thei a ni, hma ka sawn thei a ni tih kan inhriatna tur pawh chu tawngkam maia kan tham ral tir chuan hmasawnna a thlen ngai lovang. Sawi mai ni lovin a ti a tih a ngai a ni. Hmasawnna thlen tur chuan kan tawngkam mai hian hmasawnna min thlen lo a, a thaw a kan thaw a, a ti a kan tih a ngai ve thin a ni. He kan hnathawh keimahni hmasawn nana kan thawh tam tak kan nitin hna pawh hi nang leh kei hian kan chhungkua leh kan thlah te, kan tu leh fa te keimahni hmasawn nan mai em ni kan lo thawh. Vawiina kan zirlaiin a min zir chhuahpui a tum chu hetaia hnathawh leh thanlenna a tihah pawh hian He kan nitin hna kan thaw hi nang leh kei, keimahni tana keimahni thanlen nan ngawr ngawr a thawk thin te hian zirlai kan zir chhuah tur chu kan zirlaiin a min zirtir chu tir ko te. Bung 20 chang 35 leh thumli kan chhiar chuan Dawnnaiin pekin lukhawng a nei zawk tih Kan Lalpa Jesuh Kristan a lo sawi a ni. Chumi chu vawiin hian zirlai zir chhuak turin min duh a ni. Nang leh keina, keimahni hmasawn nan leh kan thanlen nan ringawta kan thawh thin hi duh tawk mai lovin, kan vela miten he kan hnathawh atang hian hmasawnna an lo neih ve a. Keimahni ringawt inhai vur lo a, kan vela mamawh leh chanhai zawk te kan tuam hlawm a, midang tan malsawmna kan nih ve theihna turin vawiin hian Lalpan nang leh kei hi hna thawk theiin min siam a ni. I hnathawh leh ka hnathawh hian midangte tan malsawmna leh thanlenna a thlen em tih i inngaihtuah u. Hetlai hian he kan nitin hnathawh ten midangte tan malsawmna leh thanlenna a thlen theih dan tur kawng khat awm chu kan zirlai point khatna kan zir kha. I hnathawh leh ka hnathawh hi ka mimal hnathawh hi Pathian rawngbawlna atan kan hlan a. He Pathian hna nena kan kaihzawm hnuah midangte tan malsawmna a lo thlen theih a ni. I hnathawh chhunga i rilru put dan kha eng nge ni? Hei hi ka hna vawiina ka hnathawh hi ka thawh zawh chuanin keimahah hlawkna a lo awm ang a, chumi khami chu ka nei thei ang a, khatiang rilru pu ngawt khan em ni kan thawh thin? Chumi ni lo a, he ka hnathawh hian chumi kha mi tan chuan lawmna a thlen ang a, chumi kha mi tan chuan malsawmna a thlen ang a, tia kan hnathawh chhunga kan rilru hi kan pu thin a nih chuan nasa takin hma kan sawn a, keimahni leh keimahni a hlimna inpein midangte tan malsawmna a thlen thin dawn a ni. Chuvang chuan vawiinah hian nang leh kei Isua Krista hnungzuitute hian Kan nitin hnathawh hian kan rilru put hmang i thlak ang u. Chutichuan miten keimahni ah Isua Krista hnungzuitu kan ni tih an lo hmu a, kan nitin hnathawh te Lalpa rawngbawlna leh Isu Krista kan Pathian chawimawina a ni thei in ka ring tlat a ni. Kan zirlai pathumnaah chuanin hnathawh leh that filawrna i kan zir leh thei a. Hetlai hianin Exodus bung 25 atanga bung 30 inkara Pathianin Mosia hnena biakbuk sa tura a sak dan kalhmang a lo kawh hmuh atang kha zirlai zir chhuah tur kan nei a. Hemiah hian Pathianin Mosia chu biakbuk sa tura a lo kawh hmuh a kaihhruai hian a ti thlap thlap mai ni. Pawhchhiat a awm lo hrim hrim, pawhchhiat thei a ni lo. Khatih hunlai khan Mosia khan A pawi hnem Lalpa kum 40 liam ta ai kut ta ram ka tlan chhiat san tang tawh khan puan in ka kaih hna ka thawk tawh a, puan in kaih chu ka awlsam lutuk ka lo ti mai ang han ti liam se Lalpan a hna thawk tur a thlang reng reng lo vang. Marawh chu Mosia chuan Lalpan a sawi ang tak chuan hna an thawh thin turin hma a la a, heng a rawn sawi zawng zawng te a za vai chuanin 150 lai a ni a, dawhkan pakhat mawl te siam tur pawn Mosia khan rahbi pasarih lai a zawh a ngai a ni. Chumi ni vang chuan he Pathian hma kan thawhnaah hian, Pathian hma kan tih hian hetlai rawng kan bawl a, thu te kan va sawi a, hetlai rawngbawlna chauh kha ni lo nia, kan zirlai hmasa kan lo zir tawh khan kan nitin hnathawh hi Pathian rawng kan bawlna a ni tih kan hriat ang khan kan nitin hna kan thawhah hianin nang leh kei kan mimal hna a ni maw, kohhran thil a ni maw, kan hnathawhna sawrkar hna thil a ni maw, eng hna pawh ni rawh se, nang leh keina kan vawn tawh chu. A mai maiin i thawk lo ang u. Hna pawh chhiat te hi kan ching tur a lo Kristian te chuan. Pathian nen a nih tawh chuan run dal ang leka thil tih hne hne hi a thiang ngai lo. Chumi chu kan zirlai kan zir chhuah tur pawimawh tak a ni. Tha hnathawh leh that filawr kan tih khan nang leh kei ringtu ina kan hnathawh chu a tha filawr tur a ni. Kan hotute min ruaitute duhthusam ang thlap kha thlen theih turin vawiah hian nang leh tiin taima takin, rinawm takin, tha takin hna kan thawk a ngai a ni. Tichuan a pahnihna kan zir chhuah leh tur chu engang pawhin tehfung lo sang se, i hnathawh turah khan Lalpan tehfung sang tak a pe che ni maithei, i hnathawhna neituten tehfung sang tak an pe che ni maithei. Tlin dawn lo a inhria nih chuan hetlai thu kan zirlai zir chhuah hi a tha khawp mai bawk a. Exodus bung 31 chang khat atanga chang ruk leh thum nga chang 30 atanga thum ruk chang khat kan chhiar chuan Lalpan a hnathawk tur a chhawr te kha kan hmuhin ka ring a. Hetlai hianin thil tha deuh mai han chhiar chhuah leh ka duh a. Kan zirlaibu phek 215 naah khan thil phurawm tak dang pakhat chu eng hna pawh thawk ila sakhaw lam nena in kaihhnawin a nei lem lo hna ngei te pawh hi thlarau thianghlim a tih nun hna a ni ve thei tho mai hi a ni. Pathian chuan Mosia hnenah khan Bezalela chu biakbuk siamna atana hman tur thir te, thing te, lung te leh puan lam chi te thiam taka a khawih theih nan Pathian thlarauva a tih khah thu a sawi a ni, Exodus bung 35 ah khan. Pathianin Bezalel hnathawh chu a thlarau nen mal a sawm thei anih chuan keimahni hna pawh hi mal a sawm ve thei ngei ang tih a chiang hle a ni. Bezalel kha Lalpan hnathawk tura a ruahman khanin thlarauin a ti khat a. Hetah Bezalel a va zir tur a va zirtir tur te pawh kha Thiamna leh theihna nei sa leh khatiang khan ni reng reng lo. Marawh chu Pathian hna thawk tura phur taka thawk chhuak te kha Lalpan mal a sawm a, thiamna leh theihna a pe mai a ni. Chuvang chuan nang leh kei hianin kan nitin hna hian kan lo thiam loh leh tih theih ngang loh kan nei ni pawn Isua Krista nen tang dunin vawiah hian kan ti thei a ni. Mahni insawi ah lo ngai lo tang la hei ka hnathawh hi press ah ka thawk a hei in hre vekin ka ring a hmanraw chu ka zir chhuah chu MA religion a ni ka thawh tirh chuanin a khawl han inthial vel dan te thiam har dawn hian ka hre riau mai a hmanraw chu nitinin Hma kan sawn ve zel a, chuan a lo chhe palh la, an kal fuh hlei thei lova, tih na hriat tawh lo a chang chuan pet ṭawk mai te chak awm ṭhin inkhawm hi marawh chu chulai chuan ṭawngṭaina nen kan ti kan ti a, kan han chawl deuh a, eng emaw kan han khawih a, a ṭha ve leh mai zel a ni. Mechanic koh chang chu tam mai, marawh chu a tam zawkah kan hna kal tluan loh chang a lo awm ṭhin. Mar chu chutah chuan tawngtaina hi thil ti theitu a ni. Lalpa nen chuan kan thawk thei zel mai a ni. Tun kar chho mai pawh khan ka hna ka thawk fuh hlei thei lo a, Pastor Sawmpuia a hmanhmawh tawh si kan thawn chhuah turah theih tawpin tawngtaina nen kan han thawk a. A tawp a tawpah chuanin kan hriat kan hriat a phone in mechanic kan rawn pah a a lo tha ve leh mai a ni. Chuvang chuan vawiinah hian i hnathawh khan thiam loh leh theih loh i nei a nih chuan tawngtaina nen Pathian rawnna ruahmanna a siam sak mai che. I rilruah hna thawkin thlarau chuan awmpui chein hna chu i hlen chhuak ngei ang. Chuvang chuan vawiinah hian kan hnathawh tur eng pawh hi ni se Pathian tana thawk tur kan ni tih hriin kan nitin hnathawh hi Pathian hnenah i hlan nawn leh ngu. Chumi chuan rah tha a chhuang a, kan nitin hnathawh te Lalpa rawngbâwl nan kan hmang thei dawn a ni. Sual a tlu tawh mihringte hian kan nihna hi kan ko a tla mawhphurhna te theih tawp chhuah a, hlen lohna chhuan lam atan hman a rem lo. He kan nihna sual a tlu tawh kan nih hi. Kan mawhphurhna te hlen lohna chhuan lam atan hman a rem lo. Hei hi a ropui ka ti khawp mai a kan zirlaiah chuan. Vawiah nang leh kei hian kan tlin lohna te, kan thiam lohna te, kan fel lohna te hi Pathian rawng kan bawl a kan ni tin hna kan hlen chhuahna kawngah hian chhuan lam a tling lo. Isua Krista hnung kan zuina kawngah hian nang leh kei hian chuan lam kan nei ngai dawn lo. Enge chhan kan tih chuan Isua Kristan kan tan min lo tawrh sak tawh a, kan tlin lohna leh kan thiam lohna te min hliah khuh min hliah khuh turin he khawvelah kan tan a lo inhlan tawh avangin kan tan chuan lam siam a theih tawh lo. Chuvang chuan nang leh kei hian theihtawp kan chhuah Isua Krista nen tang dun a, van Pathian au chunga hna kan thawh chuan engkim kan hma mi hi kan hlen chhuak zel ang. Hnathawh leh thlarau nunah han kal leh ta ila, Galatia bunga chang 22 atanga hnih ruah khanin thlarau rah pakua kan hmu a, hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna te, thatna te, rinawmna te, thuhnuairawlhna te leh insumtheihna te kan hmu a ni. Thlarau mi tih awmzia chu mi ama nuna thlarau rah hrang hrang te lan chhuah tirtu hi a ni tih kan hmu a ni. Chuti ni chuanin Krista nena inzawm tawh kan nih angin kan nih avangin kan nun dan kawng hrang hrangah ringtu kan nihna kan tilang ngei tur a ni. Hei hi a har thin khawp mai a. Nitina kan hnathawhnaah hian han in en ila khang thlarau rah pakua te kha Dawm loh chang kan ngah ngem. Hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, ngilneihna, thatna, rinawmna, thuhnuairawlhna, insumtheihna. Han in ngaihtuah chiang teh u, zirlai zirtu zawng zawng te. Kei pawh hetlai ka zirlai kan ngaihtuah chiang a, min lo hrethiam lawk a. Ka ni tin nun ka hnathawhna te, ka thian kawmna te ka ngaihtuah. He thlarau rah hi lan chhuah tir loh chang ka ngah mai. Nang leh kei hian heng thlarau rah pakua te kan lan chhuah tir thei em kan ni tin nunah. Kan in ennawn a pawimawh khawp mai. Hetlai kan zirlai hianin entirna tawi te a lo pe a. Florida damdawiina damlo pakhat hi Ngamana chu a thian hnai tak pakhat hian a thut chilh ran mai a. Chulai chuan nurse te chuan an awmna pindanah chuanin lo lutin an mamawh hrang hrang an rawn tih an rawn tihsak thin a ni. Chung nurse lo lut chhuak thin te chu an felin ah biak an nuam em mai a. Chumi ni vang chuanin chu damlo awmpui tupa chuanin Khawi hmuna zir chhuak nge an nih tih te a lo zawt hlawm a ni. Chutlai chuanin an zawhna an chhanah chuanin a tam zawk chuanin Florida Hospital College a zir an nih thu an sawi thin a ni. Chutlaia zir te chu an lo chik khanin an fel a ti em em mai a, an hnathawh ah khan a lawm a ni. Chumi ni vang chuanin va belh chian a, va zir chian a duh vang chuan an college ah a va kal a, An hotute hnenah chuan an chanchin tlangpui te, engvanga ding nge an ni tih te an zawt a, chutiang hun engmaw chen an inkawm hnu chuan ani chuanin dollar 10,000 donation tan a pe tawp mai ni. Chumi chu enge chhan kan tih chuan kha college a zir chhuak te khan an college din chhan leh an college ina a tum kha an va nun chhuahpui avangin. kha mi khanin kha college tan khan thil tha a tih phah a ni. Chuvang chuan vawiinah hian nang leh kei hi Isua Krista van Pathian chuanin he khawvelah hian a rawngbâwl turin min dah a. Vawiinah nang leh keina kan nun kan hman atang hian midangten Isua Krista nun an hmu angem? Midangten Isua Krista hnung zui hi an chak phah angem? Hei kan inen a pawimawh khawp mai. Thlarau rah hi kan nun chhuahpui chuan tam takin Isua Krista hnung zui hi an chak phah dawn a ni. Kan hnathawh na hmun theuhah in en nawn thin ila, heng thlarau rah pakua te hi kan lo hmaih palh thin em? In en nawn ang u, kan nun theuh. Tichuanin kan zirlai hnung berah chuanin hnathawh leh enkawltu nihna, stewardship, tih a ni a. He enkawltu nihna kan sawi hianin tam takin sum leh pai a lo lang thin. Marawh chu hetlai hi sum leh pai ringawt ni lovin hun te, kan tha leh zung te, talent leh a dang hrang hrang mai Isua Kristan he khawvela tih tura min pek te kan enkawlna kawngah hian enge kan dinhmun le? Korinth thawnkhat bung sawm chang 30 pakhatah chuan kan hmu a. Engkim kan ti apiang Pathian ropui nan kan ti tur a ni. Chuvang chuan vawiah hian nang leh kei hian kan nitin hnathawh tun kar zirlai chu kan phur bik a, kan nitin hnathawhah hian Pathian ropuina turin kan thawk em le tiin en chiang u. Kan sawi tak ang khan zirlai tirah kan nitin hna te kan mimal hna te hi a hrang hrangin kan dah em, kan thlarau nun nen te kan dah hrang em? Kan chhungkaw lam thil nen te kan dah hrang em he kan thlarau nun hi tam tak chuan a hrangin an dah thin a, hetah office work an thawk a, inchhungkhur an lo let leh a, an nun a danglam leh daih a, an inkhawm a nun a danglam leh daih a. Mahse khatiang tur kha a ni lo vek hian ringtu nun chu, ringtu nun chu i hnathawhna ah te, inchhungkhur ah te leh biakinn ah te a a inang rengin he thlarau rah te kan nun chhuahpui tur a ni. Mahse chu kan sawi tak ang khan Pathian nen kan thawk dun lo a nih chuan he kan hnathawh kan nitin hnathawh hi a tha lo zawngin rah a chhuah daih thei mai a ni. Tam tak chuan an office hna te inah an haw na tih khan an an thawk rim em em a, chu kha an thawh rim na khan an chhungkua an hlamchhiah phah tih khan kha hna khan rah tha lo a lo chhuah thin a ni. Marawh chu nang leh kei hian kan nitin hna te kan inchhungkhur enkawlna te leh Hetah kan sakhuana te Pathian kutah kan dah a, Pathiana kan inhnah a, tha taka kan thawh tlan theih a, kha kan kaihzawm chuanin, kan dawhzawm theih chuanin vawnah hian ruah tha a chhung a, he khawtlangah hian hlim leh nuam takin chhungkaw tha tak dinin kan awm thei theuh dawn a ni. Kristian chhungkua duam tak kan din a, keimahni nun theuh Pathian lam hnaih a, nitina kan awm thei turin vawnah hian ka ringtupuite kan nitin hna leh Kan sakhuana kan thlarau lam nun te dawh zawmin he kan hnathawhna kan nitin nun hi thlarau rah kan lan chhuah tirna tur bulpui a ni tih i hre nawn leng u. Lalpan kan zirlai zirte kan zah tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. aw.